ole ngai thatu ten zawa in chi bai le ve kule voin hi juni somni pan hi komsan hi somni panga pathian ni hania tontuma hian voin lama Iran le US in kara thil thleng sang te kan tarlan chunzom vele don ani video masalama po khan kan tarlang tua voin chu breaking news riat tura oma US in Iran nuclear siam chuan mun pui mun thum lai mai chu an bom cheta wangin voilam khan news sanga e chanchin thar hian mitin ngai ven a hlo ani hetianga US in Iran nuclear siam chuan mun pui an bom chet ta ka wang hian Iran lampo an lung oilo view niin alanga voilam khan in be na sang te po thleng chun zom hal bok hetianga Iran nuclear siam chuan mun pui bom chet ani ta ka wang hian Iran lam hi an lung oilo khop maya chuti rol chuan thu chua an siam zui vele boka Iran hian an thu chua chuan US in an nuclear siam chuan mun pui mun thum lai mai chu bom chema sela he hian om zia nei lo niin thu chu an ron siama achan chu nuclear siam chu na tura ta na poimo deuh mai uranium chu heng nuclear facility chang te hian mun hriat lawa chuan an son man vek nin an tar langa chuwangin tuna US ina hetianga tharum tho na aron nei hian om zia nei lem lo niin Iran lam chuan thu chuan siam ani he wang hi niang chu Saudi Arabia lam point voin lam tho khan thu chu siam valein radiation leak omlo thuan tar langa kan sia chewangin nuclear mun puya hi chuan hetiang ang chiat na athleng ani vai hi chuan radiation leak hi thilom nge nge tur sa nia ma se soita kang khan uranium hetianga Iran lamin anlo son chu vek manawang hian radiation leak omlo pha ni nan tar lang ani Iran lam hian nuclear siam chu chu an thul pha don chuang lo ni nan tar langa malam panin an kalzel tur thuan tar lang bok ni zan lama US in Iran nuclear mun pui an be wang hian kongsang sangin he hianin Iran lama ngong lian tak aneya mase chuti rolin voinlam khan Iran chuan Israel an be hi an thul pha chuang lova news sangin an tarlan danin Iran hian Israel mun poimo tak mai Ben Gurion Airport chu an be chun zom niin news an tarlang ani US in hetianga Iran an be nu rei vak lova hian tharum tho na Iran hian Israel ka hian an lantir le ngala an report dan chuan voinlam khan Iran hian missile somni pasari chu an kap chuak niin an tarlanga abik takin Haifa le Tel Aviv lama he missile an ka chuwang hian mi som pakhatin nun nan chan pha niin an tarlang bok the Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC chuan an soidanin Ben Gurion Airport Tel Aviv bulok chu an target niin an tarlang ani siren ri chu Israel rampuma hriat le ani thu voinlam khan Defense Force IDF chuan Twitter laman posa achan chu Iranian lampang hian missile an ka chuwang ani Iran hianin President Donald Trump an hetianga abe nu rei vaklova hian Israel be na hian kalpui ngala tunthenga report an thalan dan chuan Israel Ben Gurion Airport an be na hian mi somkua hliam anom to niin news chuan atarlang ani tuna hian breaking news dang omleta chu Iran parliament chuanin hetianga US in an be thudawang hianin Hormuz khar turin thutluk na an siam niin news chuan atarlanga helai mun hi Khovel Puma oil an thon chuan mun pui ani tuna hian an resolution hi Iran National Security Council atangin approval an ngak mek bok Iran hianin Khovela oil za somni hi ramsang sanga an supply ania Iran hian Khovel Pumpuya oil sumdona za somni hi an kalpui ania tichuanin hetianga Khovel mun sangsanga oil supply hi an ti topani vai chuan Khovel ramsang te hian an tur dona ngong lian dak anei don bok engking in nge US ina Iran abe na hian ngong anei zel don ti chu mitam takin tuna hian an ngai ven mek bok tin hi baka hianin chanchin thar dang ron viral le pakhat chu
Russian in Iran support an pek tur chungchang hian ngai ven a hlole khop maya Russian Dmitry Medvedev chuan US in hetianga Iran an be nu hian Iran chu kongsang sangin support na tilan tum thu tarlanga antarlan danin kongsang sangin nuclear ral thum sang tepo Iran a hianin supply pedoni puin tarlan ani kan sia thawangin US le Russia phei hi chu ram in hal tak ania engtik lai main in nge lai an ngai lo ani chu wangin tuna po hian US in Iran abom chi hian Russia hi aron in rol ngal wata kongsang sangin Iran support tur hian keron pen ngal wat ani kovel in herdan chu ania tuna indona thlengmek hian ngong lian tak anei chhozel do ni poin alang US in Iran nuclear site abe tak nu hian kovel pumpui ramsang ten demna nasatak tuna hian aw meka abik takin Pakistan, Iraq, Venezuela, Cuba, Saudi Arabia le Oman te chuanin hetianga US an chetawang hian international law zalowa anpu ani UN chief Antonio Guterres chuan ram le ram inkara dan omsa palzuta US supu ani tundin huna hian Middle East a ram sang te chuan US hi antran lo khop maya seisen la thuan chak chuak baka dan palzutan pu awang hian US hi antran lo khop ani ti kha kan chia ta tho me amai ro chu ti me lai kara hian US chuan demna nasarak tok ma sela malam panin an kalzel tur thu antar lang thung ani ole kha kha vu in lama Israel US le Iran inkara thil theng sang kan tarlan thei chu ani e